sin tirbera chuan mi thi voina hun lo mangin Hmeichhe pakhat limon yip le mi pa pakhat swal mel tak ji ali hi loin bia in an bula mi panau pangte hi alo ding ve boka mi pa chuan limon yip mi sheto lo mo ti in limon chu angonga chelin alo zota limon yip chuan engi soi omzia ahma in kanin mutu emni ti in asha thiam lo hle a ali chuan inung chang hian beisei phalo hle mai ji chung ko a hian lumlu ini ngai lawang ani po hi tiamin ti in mi panau pang chuan cigarette bung chu charin ji ali kan la sha ang chu ti sepin zial bung na ka soengem nilo soina hun ni shelo ati a limon chuan kapu ati chuan ali chuan boyi adik lo zok akum upathau mahse iputur em chu anilo ati chuan Mr. Jiming kai chuan ali apoi ka tilo I infam kwaldan hi ka ngai poi motion law mahse ifim khurde wanga yang kuming zat nge ni reng reng ti in zot nga la ali chuan kumsum ni pahni ania ti pa a limon mai tlang zu tin a mel chatak hi inbum tir su ati a apa chunui suka in herin chuthenga awa chuta da ya limon chuan engten nge ka kum sa ti sha thei ti in zot nga le ali chuan sha ta harwa kem ni engthil nge ti idu ti po ka sha mahse ti lo turin thuron ka peang che ati a secretary ne na chuan zan ina hotel a shwaila a masaberin station a kan shwai ngal don nia ti ya a shila chuan limon chu Mr. G bula chuan avakal da ya ali chuan adang chu ti pa awa hoi chuan limon le apa lawin bia chu awa mu a chuta Mr. G chu thinrim mel tak hian loading in ali lam chu arun hoya nang milak lak lo jaw chen chunga engi thleng soifia na min pe ngal ro ti in zot nga la limon chu alo nui saka ali chuan apa chu pan na in afa la biak lok che ka du ati a apa chuan boyi ta hian ni om theyang jaw chen lo thlen huna I boy pui theinan ti in a shila limon chuan kalome kapu ti in chi baya bu ka Mr. G chu akal ta ngal ali chuan limon hne na chuan rei tak chung chu omdun theina hun kan la nei ti a shilin apa chu azoi ve nga la sinin thlak le in mi thi voina mun khalo lang le in mi panau pangkha jaw chen ni a limon nen chuan lo sun pui tu te chu an lo chhon zela limon in jaw chen chu melin anu in athi ma in limon hne na chuan I u naw pa jaw chen hi ji chung ko zinga mi ni a ji chung kwa a him taka ale theinan ipui turani hei hi inu ka ni anga ka thi ma a ka du thu sam nung berani ti a theile theilawa asoi nu chuan aboral ta nga la limon chuan chu chungai to chuakin nu ka tiama che ati a jaw chen hne na chuan nakina ji chung kwa in voina hunan ran man huna lo cha wak kha iti turani ang abak chu keiman ka lo ti vekang ti ina shila jaw chen chuan engma sha thiam ve lo chuan ji chung kwa chu engi an ni ti ina lo zota chu ti lai chuan kara changin ji ali khan lo thlirin amma ani ati sepa voina hun sera alo kal lai chuan gartam taknin an lo kala mi pui ho chuan ji ali ji chung ko mi hi tingi heta alo kal an lo ti a ji naute zinga mi chuan tuna chang chuan voina hun ser hi ji chung kwa in an kai shwai to ang tuna hetilaya ngai lo ho kha chu in ho ngal theyang ati a ali chuan su na huna man lai chuan mi chen kha chuan ani so ji chung ko fala kha ji ali kha ani rom ni mi thi voina po mani fa pa nge ya en sananya an lo ti chuan ali chuan rum lu tu ka alo mel wang chuan mi pui ho chu hlawin an tlan che ta thu ka sha a anun rong boka a ro chu pui turin jaw chen hi shwai ho a du don lo sa a jaw chen chunga hian chuan ta se nilo jaw chen hi ka om pui tla turani ti in angai to a chuta ali hne na chuan ka una pa nen hian kan pahni chau hi rin chan tur kanin nei to a keipo Mr. G in chung ko a chuan mi shwai tel ve theyangem
ati chuan eli chuan secret a phora azu don chuan limon chuan lighter la ati nun sakalo tuma eli chuan vuina a an ha thin chula in chumi chuan secret chu ati nung ta zoka limon chu mel reng chung chuan ka theilawang ati a limonin engati mo ti ya zo le chuan eli chuan ngei om chwe in a cigarette khu chu limon hmai zo na chuan a tho chhuak khera limon chu a khu zui eli chuan adang kalak lo bel theilawang ji chung kwa hi million tam takin a hlo omani min ring lawem ni ati chuan limon chuan eli chu mel le tin ani chuan kakal ve du ati le a eli chuan ji chung kwa i lu ve du chuan inung changin a shil do na ati chuan limon chuan engtin tiya lo zo chu eli chuan akut kor phelin limon hnung zut pa in limonip mi shilo mo ti in sin tira kan hmu kha alan chhun zoma anuwa chuan limon te unaw chu ji chung ko ina chuan an lut ta a limon chuan ina ti faya jaw chen lo tlan lu chuan iti fai zo to ami ti ina zot ngal jaw chen chuan keman ka ti vak lo Putte Junior Khan midanga run tira a fellu to kasin ati chuan limon chuan a rilu chuan anung chungin min ei lo chawani a engya fel viau na om ti in lo ngai to a jaw chen chuan unaw nu tinge ke main building a ka chenga nang hetai chen da ya kala ka changi om hlalu to ka ti in a zota limon chuan inam minga jiania ke chu I ani ve thunga heta po hian ni se ibu na ya ka cheng theya a thatok lu to kalom ti in a changa jaw chen chuan una nu min ka san lawang ti ro adikem ti in a lo zot limon chuan ka san lawang an pom ma che chu ka veng ringang che pomini ma le I ro chun tur engkim I chan ma chu ibula ka om rengang alo ti a jaw chen chu kwa na in akut chu akhur der dera ariru in poisa tam tak ka siamanga kain enkol theina turin chwa hrisel takin kanun ka mang theyanga ti in ngai to zuya zanlama chuan jesbara ji ali le a chan chaber linhwai an ten zuwan lo ina lin chuan tunlai chu mi thatnem hle mai North City a hian company te takte te an om chewa an vain I ei zo vek mai ania dik takin min ha shilte in cho phudan rau in ne lo mo ati chuan eli chuan I boina changai to ro I zo lo tur min zo su alo ti maka len chuan I ril ro chele mai shilpo mi shil du lawania ti ya nui sukin zunau chu an chersa chuta an bula chuan Hmeichhe ron thu in ti loman ron tuma ji eli bul thu in eli ti lom tuma a han khoi chuan thlok bo ro lo ti in akal san le ta na a zu an in chan le don chawa anom na pe a chuan Hmeichhe pakhat hian rui mel deuh hian theilo hian min khoi su alo ti a mi pa pakhat chuan te nom takanoi chung hian tite infia mangti in Hmeichhe chu swalui lo tum thom vel chu an shepha a lin chuan room le lama mi chu ente Mr. Jangania Hmeichhe a hian a fihlim lo reng ti in an nuya Mr. Jangan ti bula Hmeichhe chuan min khoi ni chuan ji eli in a chwa me lawang che ati chuan lin chuan chu atom pui chu tu nge ni a ji mingti a mangam vel alo ti le a Hmeichhe chu lo langin limon kha alo ni a shai rui a ang hle limon chu lo in dang ve shamin min khoi su hilaya hian wen shal tur chaw lo kal ka ni hi ka taksa ka shal ngai lo ti in Mr. Jang chu a thei angin lo danga Mr. Jang chuan escort ve mai ni hi tinge fel mel dewa le mi chan vela ka in fiam poyang che nuami tingo tang ti in fo chu atume min pui ru ti in a thei ang chuan limon chu awa le lama eli chuan ngai thei to lawin anom na room chu apana Mr. Jangin a mu chuan tungei ni a ke hi dali group le fa pa ka ni hi min khoi ni wai chuan ka pa in ati lai mekin ali chuan a nek chhuaya ni khoshi lawin om zui ali chuan limon bula chu nyamin chuan enge ti tura min du ti in a zota limon chuan chiang lo roi hian
ji eli tia phunin achat thazuya eli chuan limon chu pomin ishat kha bol hloka ngai theilo ti chu ti in room chu achwa puya kara chuan alu pui nu chuan limon chu damdoi pe kani wangin ala rui hle a eli in a khoi te chuan min tharo ti in anam chang changa eli chuan thitur khopin min nya om ka du lau ti in a chapa eli chuan sama chu sakpa in lunga su ka kalsan lawang che limon ti in akun na ya kumruk chung chu ka zong to che a mahse tinge min thei ngil ati a sinin thlakin kumruk liam ta alo lang eli chu konga kalin apia chuan limon chuan exhibition pualin balloon a free hian alo sema eli avakal hnai chuan kapu balloon a free in tia lo pe ka tum chu eli chuan min pe don mo lo ti in limon chuan o engrong ber hi ngei du alo ti a eli chuan balloon color rong chu a she thei reng reng lo adum le var vekin a mu a alung oi lo chuan mi rong po mu sang thei lo hi rongi zo tamo ti inain hera limon chuan abana wanin kapu color sha thei na filter ta cha ila ti in anuya eli chuan makti tak enin limon chuan strawberry hi pe in rong sen ni na ishe do ani chuan ika chunga khan strawberry thlum le thur na hi i e khan a sen ti ishe theyang ati chuan eli chuan lo nor son maya limon chuan rong eng ni na ishe do ani chuan ti pa in eli kutkor chu a phel saka ni hi ikut chun tirla thillum chu a enga ni mai chuan rong pol ishe du le ani chuan tuipui thiang ri le a bo ro kha fila chuan a pola ni ti ishe theyang ti a shil chuan eli chuan limon chu enin zoimang chuan color chu a she sang thei ta bok tunsi lo lang le in limon mang chenei chu alua chu sak le in a tho sana limon do kana le kha poisa a tho chwa thei dan tura zia na chu enin eli chuan limon yip zon mu che a har tak zet ton chum chu ike ka ti tla po ngai don se heta hian ka omti rang che itana ro chu ke ne na omdu na ni a ti supa ato zinga chuan limon le jaw chen chu local donin jaw chen ni za ni mutu yem ti in a sota chu ti la chuan chhalo te chuan pi ber kha ramdanga chang aron awa hu phur om tak ti ril rumol molin jaw chen nen lu antum chuan chhalo pakha chuan hei hi ison lo shwai chu emni ti in a chanu nen in melin annuya limonin chale ta tumlai tak chuan jaw chen chuan lo kwa ngalin luthin khumin alo dang bata limon chu in sumin chhalo ne na chuan ika khaveng tharo ti in a shila chu ti lai chuan eli unaw nu chuan ron mu in hei kha kha kawa pakhongai thlak chu emni alo ti chuan limon chu alung oi vak lawa mahse jaw chen chu kain dote ponan eyalom an pu te thu oin alo ti kher eli chuan kabar kher in phu tem non chu in thlashung tak chuan a thuta nge nge a unaw nu chuan unaw pa sikong ang Hmeichhe song le emni ti in a zota limon chuan a ril ru chuan bel noi ne ya ti hian ila om kwal vel moi moi ania alo ti a eli chuan khwe change chu tiang thu chu ilo shata ti in a zota a unaw nu chuan midang hne na chang shat kher angai hleinem ka hmu ve kalom nangma in a se dan te chu she chuakin nuam lawa ti ru hle a eli in lo mel chuan noi lam chu a bi ngal wat ali chuan ni zan zan la ya sa chupui ka chara fil chwa in ka chan hima mahse min se le zok da ya a ti chuan a unaw nu chuan ani chuan enge thling zel ti in lo zota limon chuan nuam lawa ti ru hle a eli chuan ka kaltir ta phota mahse ka hmule ni chuan ka e nge nge yang a ti chuan limon chuan a bok nu te in chu a hak nga la jaw chen chuan uncle sajupui ei chu a chhalawa sin alo tingal wat a nu dewa chuan unaw nu bok chuan unaw pa unaw ni si kyan hian kum tam tak chung chu adu to che a I om dana film khur deuro a ti le chuan a li ning to chuan million khatman be kha ila du rengem a ti chuan a unaw nu chuan
kalome una pa ti in anui ta varvara limon chuan a ril ru bokin hetiang hi mi house chung ko omdan chumo million khatman bek leite hi ke anglo takin engtika nge chutianga tampoisa chu ka nei ve angle ti in alo ngai to zuya ali chuan limon chu alo en renga thilan eizo nu chuan chauka chang limon chuak tur chu ali lo ding a mu chuan nui derin lidil angkala ti sepa ali chuan mineri bek du angkha pakhat I du ve em ti in alo zot limon chuan ka du lo I a poisa in a theyem ni zan ka chungai thil ti wanga zang na dom na angin a ti chuan ali chuan soiro ingatan nge poisai ma mo ti in a zot le ta limon chuan nun nom zo ka man theinan ti in alo I du thu sam I nei huna hetilai changa chwa hi itum adikem ati le chuan limon chuan pate engtin nge sha ti in a zot let ngala ali chuan limon ti in a pan na ya limon chuan pate ti in amang ang chan dewa ali chuan diktakin kasoya nizan khan ichunga engthil ma ka tilawa lelam zong tak chuan ka pui zok che a ti chuan limon chuan zana anin kis lai kha ngai to le tin engma ka tilau ti chu engi omzia ka first kiss ka hlawa kala ka chang min lak saka ti in ariru chuan a phun zuya chuta ali ne na chuan mahse min kiss kha ati chuan ali chuan kiss omze nei lo $1,000,000 za tur khop chuan I hlu reng rengem ni ati chuan limon chu ameng phok le a anu dewa chuan ali chu a office a omin limon kha angai to le ta cha tumem ni tlan sia tum reng ka tina angti ka ring phalo ti a phun sepin a pen ken chu avoma chhuata a chan pa lin khan lo man chatin ai go master chu amu ta chhia ni mo tunge lo ti thin rim ngam che aron ti chuan ali chuan lin chu a mel de roma lin chuan a korsiam cha in enge diklo ti in a zot ngala ali chuan khang pangpar le bek ti lo chik dang enge sha ti le nei meichia ti lom nan enge iti li ang ti ya zot chuan lin chuan nui vur vurin meichia ti lomi du mo eng ang meichia nge ti in phur takin a zot let ngala ali chuan meichia ni lo meiche no pangmule ati chuan lin chuan meiche no pang chu an tha zo ka lom a thil du zong chu petop maila ati chuan ali chuan angoi vung vunga lin bok chuan hey engi chunga hian diklo ka shilo kang che miss lin lo le thwai do na ji chung ko a I thil tum te chu final step ani to anga ming chha thein engma siam lo la ani lo chuan I ti chhewek mayang ti in a shila ali chuan enge ka ti chu ka sha tia lo chan chuan lin chuan ali dara beng thek thekin a chwa san le ngala limon lo langin no pang ho lem ze alo zir ti ra ole naute u vo ina tan chuan khati zong kha ani e class a zawe ati chuan no pang ho chu an chuak te ala bungra ve khalin chu pa chu in ile to alo ati ngala shen jaw chuan limon in mulo na re ta hle mai ti in ban pharin ko atuma limon chu lo to nungin voing zat nge ka shil to che u naw nu ti ro alo ti chuan shen jaw chuan kumchan ve le ka upa te chu u naw nu ti ya kawanga ya mi ati a athil charda pa in a hoi kwala ti chuan I joing thiam na mangin hela ya hian no pangi zirti ra ita na ha thlak do lo mo nge kabula lo thok jok maila ati chuan limon chuan min la sha chiang lo ani haulam deu nun hi anwam ka ti in a changa shen jaw chuan ani chuan mangcha ti soi lawa I kalbo ma khan zo na kha ka zo che a tuna hian a chan na chu min pe theyangem ati chuan an nun hlui chu alo langa shen jaw ni theyangem ti in a soma limon chuan chang lawin entereng tun hun lo lang le in shen jaw chuan limon kutla in limon a chan na chu ilo ngai to to empty in a zot le a limonin a chan mai lo wang chuan shen jaw chuan alu chu sakin thengil ro I chan kher po angai hleinem kalakngak thei che alom ti in a shila chutia anom lai chu tu emo hian an thla chu alo lak ruk saka company lama mineri chuan thin rem tak hian ali ne na
una pa hi ente tinge mi swal tak angin ka pasal hual a thlem vel ti in azwal kawa ali chuan Michael ji thu thang siam chop hi fiam thu na ani em alo ti chuan mineri chuan min oilo chuan en la ti in a thalak ho chu en tur chuan a ti le a ali in en chuan a thin rim ve hle limon chu kol ngalin G group a mini som chungin lo thlengang che million khat chu ita ni mai ati a nuwa chuan limon chu lo thlengin ngei lo in nga ya ke hi shen chung ko mo nu tur ka ni hi shen jaw hi lo thlem le ani chuan sheom takin ka sian nge yang che ti ya a ho chuan limon chuan min lo chuya mo ti in lo zota mineri chuan ka pasal huala lom ka zui tunge chui che alo ti le ta limon chuan nute mineri thesha swal palin in ka sia chen jaw le ke chu ama in high school kan kalra china unaw ang mai lom kan ni ati chuan mineri chuan thu de kan ni em ti in a zot le a limon chuan nute ifinga nangma nge in song chuak ta che ati chuan ali chu lo in rolin limon yip ti in a ron pana tumo iron zon ti pa in limon chu a ron ko a limon ata sun don chuan ali chuan million khat omna kart alo lek chuaka limon in a mu chuan noi varin la ka tuma la ka tum lai tak chuan Mr. Jang kha thin rim tak hian bolhlo hi ali telama chuan ron the in nang mi te nom engtin nge kan chung kwa min tlak chat tir thei nung damin ka om tir bik lawang che a ron ti ta pep maya bolhlo chu limon chuan akai nuaya ali chuan Mr. Jang chu tlo thlup papi ne in chung kwa katlak chatir chan cheu chu in phu wangin ani ilom lawani chuan the chuak ula ui e tan pero u ti in guard hau chu anu chwa tir le a Mr. Jang chu thin rimin ji ali karon kirli ang ti in au zuya annu chuan ali chuan limon kora bol hlokai te chu then fai sakin apom kanga adokana chuan chutirin ti su chuan limon mai bal chu a shuk sak pa a kapma ading tur khopin I balem ni ati a ashok sakdon chuan limon chu lo to tung datin ali thil ti tumasha chuan noi verin adole ta hle a ali chuan shuk sakin tinge fel dewai omte thuta ti ina zota limon chuan pate tun loka phone ai thil soi kha ala theyem ti ina zota ali chuan melzewin khonge ka card kha ka thlau ka shelo ti ya limon na ya shuk le atum chu limon chu lo to nungin I aya ka lo in do lai khan I thugru ti ka shianya ati ngala ali chuan chu wang chu emni min lo pui na chan card wang khan mo ti ya zo chuan limon chuan ti in na bu ngata ali chuan poisa chu imamo viawem ni ti ya zo le chuan limon chu abule ngata ali chuan a thalom ka peyang che mahse o sam tak chuan ka nei tir theilawang che ati a limon chuan tum vele chuan ali chu in bol zo hlim ti sha tak hian ba chu ma changa lo chhuaka ka durin ka shil che emni a ron ti limon chuan lo en do dawa alo me radio nge ni ali chuan I en zo to em ati chuan limon lai lu tuk chu hoi son vatin ti thin ur cha ka tum lo pate thil dangmin ti tir du ile na yem ni ti in zota ali chuan thil ti tur tam takala oma ti in limon chumang chang in pan nai zela limon chu lo to hnung ve zelin thuthenga a thu a ali chuan bo ngalin a nai zela limon chuan pate tu na chuan mate ka ni a I engma ka ni lo ati sep chuan ali chuan a mai chu nai zelin ka engmo ti in case chu tum deuh angina oma limon chu ching ta topin chuta ali chuan nuin a thu tha a khatyang I taksa la puitling lo khan min hi piring em lawang chu tiro kha kaloi shuro ti in towel chu ape a limon chu ron mengin khonga in ale peka chuan ngai koi thei turin te to su ti in ati tawa ali chuan ama chu in shula in yan sing ni chu I du lo mo ati chuan limon chuan chut nei le in towel chu ala a
ali po mel lo chuan ashu a dim lo takin ali Hmeichhe chu ashu sok soka ali chuan I she veu chuan kala tu ai chuan kare thei sok do na ati chuan ali chuan limon chu mel sewin mineri ne na chuan tiang khan tunge kau turin shilche ti in zo chuan mineri chuan khatiang kha lom ka ti dan tur alo ti a ali chuan ji chung ko fanu ve thawani a ati chuan mineri chuan una pa anni hi idu sakin I thunun riau I hlimem tiya chhaya tum chuan ali chuan engwangin han soite ti in limon chu amel khera mineri chuan engmani lo tun lok han idea chalo tak mai kanaya mahse tuna chuan ka ngai twa hian a om lo rawin ka sha a atile a chuta limon chuan pate ka ti fai zo to a in chunga ka thom nu thlak turin ka chhodon ania alo ti a man mo deuh chuan a chho ta ngal ali chuan mineri ne na chuan a lepeka idea chalo taki nei le ni chuan soito la ke pon eng ang taka chalo nge ka shewe du ania ti in limon chu amel pa le zewa mineri chuan una pa una nu si kyan khan bazar hau tur khan min ti ni lom ni man mo lawa in siam ro ti in hlim tak chuan lo som nga la anu dewa chuan limon po in thlak fel to in chen jaw chu textin studio adar kar chan ve nuwa in mu ang izon na kha a chan na ka nei to ti in a thona chen jaw hi arang thei ang berabyak ka nga ya ni ani lo chuan anuna boina athleng palang a ti sepa chen jaw pon ole kapu ti in arun chang let nga la in noya chuk chuan mineri le ali lawin bia chu panin akal na tur shila tuma mineri chuan limonip engthil ngei hak hi ka pasal hwal thlem le itumem ni ti in lo hawa limon chuan nga tan ma ngai lem lo chuan ali ne na chuan pate thil ti lok tur ka neya ka kal ngal mai don ti in in hera ali chuan yuja tungei ni in the ngilem ni ti in limon chu kain kalpuya tuma mineri chuan una pa bazar turin kan kal don kha alo ti chuan ali chuan kan kal don lo ti ka soi hlei nem ti in a changa mineri chuan mahse kan kal na tura hian thila leive thei do nem ni alo ti li a limon chuan thlop tak hian alo bu khuma ali chuan limon chu ko in tungia ni hi kan shwai ve don ti soya ani te hi chuan jiang yu thil alo ken puyang ati chuan limon chu tal sunin ti tur ka nei lom vo in chu ati ngala jiang yu po chuan thil ho chu keima pon ka keng thei lom alo ti chuan ali chuan awa mel rum wang chuan jiang yu chuan a khai pui po ka ngai thawang alo ti le a ali chuan limon chu kai chuak ngal dor dorin ka ra an luta mineri pon lung oi lo tak chuan zui ve tak ngal mahse ka ra thlen ma chuan an tlan sana lung oi lo tak chuan me lo ngak ve ta che u na pa min kal sana nia ti in au zuya ka ra chuan limon chuan shen jaw chu taxi ni ka ti palutuk thil ti tur ka na ya ka lo kal le thei lawang ati a ali in lo mel lai chuan jaw chuan lo kolin limon chuan poi ka tlutuk vo in chu ka boy le sia ka lo kal thei lawang o karlia kanin mudon nia ati zo om thau sia aswal thiam hle mai rin tlak lo reu le tuk ti in aril ru chuan a phun sepa chuta apum churun nuam lawin miss ji bathroom ka lok don ti in akal ta ngala bathroom pan lai chuan apya dewa hian theile theile wa kal sanin limon room lu tur chu nor lu tin kongka kal ngala limon su banga nor betin limon chuan pate engthil nge ti in makalo ti hle a je kyang po chuan lo zuin alia mu lo wang chuan awa mak ve he ti lama hian akal ngei sia ti in kongka chu akika ali chuan limon chu akis ngal buan buana je kyang chuan chana mu tak lo wang chuan akal san ta thung limon chuan pate nutei nen inin biruk sia ka ni pon min nok lut lo thengem ti in hawa ali chuan engtin moi kawa ti in na sot limon chuan nute I alo ti wat ali chuan a phu lo ve ati chuan limon chuan chu te chu ka boy na lom ti in ali chuan pom kangin thu thleng lama chuan a kalpuya limon chu talin min tharo ati a ali ina nga nu chuan kes le ngal buan buanin limon chuan abianga chuan a ben sak ali chuan
ruina dam doi min pe a $1 million kha I do ni lom ni min pui chuan ka pe yang che a ti a limon chuan ji ali miswal takini ti in a chap ali chuan limon chapa mu chuan in thiam lawin limon ip mi sha chuak to mya lawem ni ti in abianga doma limon chuan akut chu lo ben thlak sakin engthil ngei du ka shelo mahse ka du chu thamang takanun hmana ni ti chuan min kal tir thei mai lawem ni ti in a zota ali chuan keima le keima in no lui hi omzia omlo kalang ti in tho atuma mahse damloi na tho wang chuan tule in limon chuan doctor ko saktur chen min du MT in a lo zota ali chuan min pui du lawani chuan mi thiang hlim ni tum su tia chong khumin room chu a chwa sin kalome jaw chen ati a jaw chen chuan limon kut avun sakin una nu kapa hi ipa ni lo ti ka sia mahse apoi ka tilaw ka una nu nei chuni ni he ina local hi nuam ka tilawa ka hlau boka mahse wa nei thlak takin ka bulai lawa kalen huna chuan ka veng him tla tang che ati chuan limon chuan akwa a kalome jaw chen tuna chuan nang chau hi ka nei chuni ni to ti in ami tui chu atla atu zenga chuan limon chuan abula jaw chen chu alo mu to lo wang chuan chu chuak batin alama sia khonge jaw chen hi akalang le ti in a zong nga la in thlak felin in chunga chuan azong kwa la alo re chap mai bok si an thokho te chu zot kwalin jaw chen in lo mu MT in mang ang tak chuan a zo zela anni haula chuan kan mu lo an lo ti zel in pon lama te chuan zong kwalin jaw chen hian a phone na ko lang a ti in a kola mahse a byak tlang thei chuang lo amang ang to hle a ma a ali thil soi te kha sha chuakin ja chung kwa a loman ni lo thu le zan lama thil thleng te chungai to zelin ali byak tha in a sheta a ali ruma chuan lo nga kin a hnu dewa ali chu jaw chen toys ngai nat berking in ron lut limon in a mu chuan meng phok le in ni e ji chung ko falak ani a chen chen hi ji chung ko thi sen som dik tak ani a atan chuan akong dal tulian tak ani ngei do na ti in a thin rim ta hle a ali local page chu lo nem popin ji ali nangmai ni em a ti nga la ali chuan engatan nge min kau ti in a zota limon chuan chen chani shwai ba wem ni ka un nau pa kha I khoi ni vai chuan ka chwa mya lawang che a ti nga la ali chuan limon khabe domin za takin min be china limilo chang mai chin zo ka ni mo mahse tu nei lan dan hi ka du zong takani ka du lutuk ati chuan limon chuan ali ko chu a se saka limon chuan thil ka shilang che sajupui po hian a thin rim chuan a se chin chuwang chuan ka unau pa kha min pele tro ati a ali chuan limon luwa kwa yin I unau pa chu nangma ni zo na ngai lo kengman ka lo bai puyang nau pang chu ke en kol du lawani chuan tuna hian chengnya tenen ei zo dai towang nge ni a tuipui sanga tenen ei zo to zok ati chuan limon chuan ani chuan nang hian ti in a thu a chap chungin jaw chen ni ka ti pal ka veng him zo si lo chea ti in a chap ta hluam ali chu chun yamin limon thlem tum de ukin mahse a chul le khonge ni chin loka I hwai sen na te kha annom tak ati a chuta kol han thil ti thei viawa in nga in engma ka ti thei lo tura inga yem ni ati a limon chuan ani te chuan tinge atir khani soifya ngal mai lo ti in lo zot le a ali chuan lo soi taila sajupui se ka mu thei nang ti in akut chu a mu a limon chuan chutia nangmai ni si lo chuan jaw chen zong turin min pui thengem ati a ali chuan katan tu ngei ni engwangin nge ka puyang che ti in akal da ya limon chuan zui ngalin garage an mahse chen chen hi iwa pani a ati chuan ali chuan ani te chu kapu sha chu ania katan enge changkai na mi pai nei chuan ji chung kwa hian shwailu vele maila ati a limon chuan kapu ka bet nga la ali po ngoi rang chuan a chulut limon la chuan seat belt chu ala sheng dik thei lo zuya ali chuan puile in a hnuwa car start in tlan chwa atum chuan ati dik le thei lo ali chuan limon yep ti ya hawa tum chuan limon chuan ka ti pal pate khonga in chance dangmin pele ro ti in khalatum le a ali chuan
khaldan ni thiam tak tak lo ti ro ati chuan limon chuan a chang mai lo ali chuan von puin khaldan tur chu azir ti ra hetilaya hian irwala thik ka du lawanya limon driver tur chuan ilatling tok lo ati chuan limon chu la beidong du lawin pate chen chani chan phot chuan ti theidang tam tak kala nei ati a ali chuan engthil nge ka duisha empty in limon taksa chuwa en kwala limon chuan a theilawang tia alo chan chuan ali chuan ani chuan ka pui theilo che ni chu ati le limon chuan Hmeichhe tam takineya movie star she kyang taknyal po ilaka alwang liama tinge ke kher tiya zo chuan ali chu anui suka ni adikalom Hmeichhe chu ka du ka nei thei mahse sui angin no pangdeu zo ka du nang anga no pang hi kala ngai lo ati a limon chuan ani chuan infiam na anga min mani du ti ro ti in zot ali chuan infiam na ni lo alo ti a limon chuan ani chuan enge mudun lama insom namo chu infiam na thil nen enge danglam na ti in zota ali chuan limon hip tinge nang nen hian hetiang chau hi ka ngai to thei chen le ati a limon chuan a chan chu ji elini wangin nang le ke chu thil thei ani lo bur ti in kar chu a chwa san nga la ali chu jiangu kha ron kolin jaw chana mule mulawa zota yu chuan wang chung ko ami Hong Kong thil ti ani thu alo shela ali chuan mitam tak ka thata atoba chuan minlo bele ta shamani chu ati a yu chuan yang master chu kan chan do nem ti in zot wat ali chuan keima hi andu ber chu kanya an khoi ngam lawang tuna shi chuan hadam takin ompotila he kem hi azo thwa yang chuan North City ya khan mi shewak lawani lomni ati le chuan ali bok chuan Hmeichhe lama ati le chuan yu chuan thil dang waka omshan lo Hmeichhe lama tlaran ve takinya North City Hmeichhe ho chu I theilo tur tu ma an omlo ati chuan ali chuan hetiang thuthang hi a omle ni chuan boipui dan sha to karing ti in kol chu ada a ampia dewa chuan shekian chuan lo muru rengin li hi kum tam tak enge ni ta alo ti chen jaw chuan I una ba wang chuan alom ka lokal about ti ka shat khan ka pa hne na mit lo len turin ka shila kan muto ati a limon chuan khoya alo ti wat jaw chen chuan kara hian lo lut phot ro ti in an tlan chuak ta ngal in ro san to hi wat thlengin limonin engmun nge azo chuan jaw chuan I una pa chu wang chung ko ami Hong Kong in akit na pa he hi anram chunga nia ti in a shila limon chuan in mu thiam lo na engma kan nei si lawa tinge jaw chen chu akit na ple ti in a she thiam lo hle a jaw chen chuan a chan dik ta kan she cha bik lo mahse ka rin dan chuan jaw chen hi ji mingpu ani wangni in ka sia ati a chute anin byak la chuan an pya dewa no pang om cha hle hle ro ti thomi an sia a an en chan chuan jaw chen chu chera an lo phar beta abula chuan molnen an lo veng chupa limon chuan sota su jaw chen chu om kawa chan chhuwa ka nge tia kala tum chuan jaw chuan kalokal puyang che ati chuan limon chuan in chen darila nangin lo ti boila chen chu kalo chan chhuwa kang ati le a jaw chuan a hlo om lutuk alo ti thwai limon chuan chen ka chan the ni chuan nang po ilo chuak ve nga langa ka chan theilo ani chuan chanpui tu izong mai don nya ti in akal shanga jawin thoma siam vele chuan ngai ventur chuan an tlan chuak nga la chu vele limon chu chen om na lama chuan a tlan ngal mahse a thlen hma deuh chuan mi pa pakhat hian atukuma chuan alo vota chora company lam hemi chungchang hi chu keiman ka boi puyang engtin nge kami le san lo khoi ngam ti in a thin rim hle a limon chu lo har to in chera akutan lo phar be saka khoya nge ka om ti in a hoi kwala abula chuan kidnap tu miss file apol te ho chuan an lo din hwal chupa limon chuan miss file mela mu chuan khonge chen ti in zot ngal Miss Fai chuan bengin beng cheng lutuk thil ka zo che ni lo chuan ika kha ang to chuang che nang le kha no pangkha
khano bang nen khan eng in lai chi na nge in nei ti in zota limon chuan chen kha ka u nau pa ni ti ya chan chuan fai chuan nang nu hi i zak thei lo hle mai eng tin nge i mak pa ngei chu i thlem thei ni rei tak chung chu awa pa kan kidnap to a mahse chan turin alo kal lo shima awa nu hi a thin lunga eng ang takin nge atlak nat ka she cha khomai a ti le chuan limon chuan a reru in ji ali ileba wanglek mo alo ni a ti sepa fai ne na chuan ji ali wanga min kidnap ani chuan inte swal na sa hle ani ali hi ji chung ko fela ka ni a eng wangin nge no pang a ro khom tur chu pui tu tur chu a chan chuang mo tang ni ke chu pon lam mi mai ka ni a min ngai to tak tak chu ni se heti la ya hian ke ma chawa ka u na pa chan tur ra ka lo kal ring em ni a ti a fai chuan i soi chuan omzia chu anei ti in anau te hne na chuan chemadila chuti lai chuan limon chuan an phuar na chu tal chhuah lo tum ve ngar atal pit tabuk chuta fai chuan chem chuan a ngonga tinin chutia hlut nei tak si lawa chuan nungdama da reng che hi omzia omlo nang hi kada trafil masa che anga chumi zuwa no pangkha ti in limon chu chema ve chu atum tamaya mahse avi ma deuh she chuan ali chu alo thleng fai engei lo an aron ti a anlam chu aron pan chutia an en chap chu anin rin lo lai chuan limon chu talpi tin ali panin abana avawan ngala fai chuan alan dan chuan nang Hmeichhe no pang hianin lumani mele ni tam tak chungi u nau pa shen bi ani a chuta chuan ali hi ka mulo nang hi kan kitna ve cheya ali hi alo lang ngala a thin lunga mun lian taki chang nge yani hi ati a ali chuan miss fai thil i ti hnem boka Mr. Fai na sha MT in zota fai chuan atana chatur thil ani pho chuan boina engma nei lo shim kan soi chhuata ka chuan a shelawa chuwang chuan kanin biak thei chan sheta se chu ka chet aina sada hian a chenge yang ati a limon chuan ril ru chuan eng offer chung chang nge le ti in alo ngai twa ali chuan dil kan siam don ani chuan dik taka iti angai midang biak ka du zo ke ti in a changa fai chu nui suka kut bengin chen chu an lo shwai chhuaka limon chuan mang ang tak lo awin panatuma ali chuan alo dang zela chen chuan unau nu ka hlau lutuk ti in a chapa limon chuan pate khonga yin chen hi chan sham ro ti in a nge na fai chuan angin lom che kha o ti maila ti in ali chu over deuh chuan alo soi khum vela ali chuan mi in min vau hi ka thil hwan berani a ati fai chuan o ti nau kwal velin ali khate oma ilan dan kha I chhelo lutuk mahse enge kan ti ang heta hian kanin don tur chu kan kola ti in chen chu ti na tum tak hian an choi ka nga limon hlau thong lutuk chuan chen lo ti chulin ali hne na chuan khonga yin chan sham ro o ti mai ro ti in anin dor na arem ti mai tur chuan ati ali chuan eng thil nge kalaka a phu ti sha em chuti chung chuan kapo mangmo alo ti a limon chuan ma a ali in thil du a soi kha she chuakin o ti mai ro alaka remiti pho chuan keipon eng intiam kam na po phutla rem ka ti ve ang ati ta topa ali chuan eng intiam kam na po mo tia zot le kherin limon chuan cheni chan him pho chuan I Hmeichhe ka ni ma yang ati sepa ali chuan eng moi soi kha ka she theilo alo ti le kher limon chuan zoi te hian a soi thale a ali chu nui ta sukin fai ne na chuan adikem ali ka thik don ania ti in ain lano kwal vela chuta chen chu an chhuat tir ta ngal limon chuan lo kwa vatin a that lo te chu azot ngala chuta fai chuan ali chu pan na yin ali tu na chuan no pang ka chwa to a kalaka ithu tiam chu I hlen nge yanga yang ti in ali chu azot kwal vela ali chuan chen kha chwa pui masaro ti in limon chu a shil limon chuan Hmeichhe ti in an tlan chuak ta ngala pona chuan jang yu chuan kar nen lo ngakin an lo don chuan limon chuan shenin min chan turin alo shel chewem ni ti in a zota yu chuan
hai yang master hian ama ina she chhuaka ati chuan limon chuan ani chuan khonge shenjau hi ati nga la in chunga chuan vatlan lut le in shenjau chu awazong le a heti lama hian shenjau kha akal ngei sia ti in a hoi kwa la akil lama chuan shenjau chu ni kho shelo omin anlo phwar hloma limon chuan antam sia min pui tur midang ka zona nga ya ni ti in pui tu tur zong in a chuak le chuti lai chuan room pakhata ali te po lo le in bia in ali chuan helai mun atang hian chuak ti ang ati chuan fai chuan ali khatiang kha lom nangma chuan ka du em ti in ali ma a chuan ain phel tran tamai chutia anom lai chuan limon chuan hladeu taka changlo mu in oi patia intiam kamna chu taksa shalanyang ti ka ring mi alo a meichhia min siam theinan hetiang em a thlendu ka ring lawa a ol sem mi alawang ti in angai to a hetiang ka en hi ati ali chuan ngoi ro lok ti in fai chuan enge ni ati chuan ali chuan light hi off ma support ro chuan screen nunga son va in phella I man ve le I local chuak chau don nya ati a limon la chuan hetiang lama hian shati nga khop mai alo ti le sep fai chuan ali bum ol sam vek tura min nga yem ni kavalu te chuan I lo bau dai don a sin in shot chan tur ka nei to nang ti in a changa ali chuan khoya ngi ka kal chuanang pon lama I thu pekin imi ten om vek ani lom ni hun lim om chu ka ti chelawang nge ni ya miss fai hian na it om na hi a kon fe pui lo zok in rin tok na I nei na ngi a ti le a fai chuan ole isoi ang chuan ka ti ang min ti hlim nge ka beisei ti in thlak tur chuan a luta ali chuan miss fai isoi danin Mr. Fai nau te ilo shwaya pon lama heti hian I nga tira alo she chhuaka nga a tha chei hlau lawem ni ti ya zo chuan fai chuan tunge soinga mang ke hi fai thinlung lwa tu kanya chaklo zok anga lemchan cha ka ti tura om nang hian min ti lui ti in ka soi mai don ani fai chuan min ring nge ngei bokanga ati lai chuan fai chu au thu ta chu vele ali chu limon bula vakal ngalin min en tharei boka nga nge kan ti dun mai lawang ati chuan limon chuan nangmani kha kal sun lawa en tura min ti tu ti ya a chan le chuan ali chuan room chunga chuan a pot lut nga la fai omna chang hian mi pa pakhat hi a ku shifai pa hian alo chuak in chunga kalom khop mai nilo se chu Hmeichhe bum na noya hian kala omreng om sia ti in anma a chuan a thu a limon chuan hlau deuh tak hian ali hne na chuan Mr. Fire I kawamo mi pa nei ring sia tinge mutpui che adu cha la buan thuk taka tok do nem ni ti in a zota ali chuan ti hian Hmeichhe tam takin min mutpui an chaka fing takai omanga yania baka nangma chau hi min mutpui turin phalna ka pe che ania a ti chuan limon chu alo lai hle a ali chuan ole ka chel to lawang che eng ti turin nge I ron let le reng reng ti in a zota limon chuan pate shenjau kha anmana khonga in kalla va chan ro ati chuan ali chuan mi chan him tu ka ni emni ati a limon chuan ka biak I du lo ti chu ka she thawa baka anti mineri nen anin nei na ahmong palang ti ka hlawa mahse alaka bat engma nei bel ka du to law tu na kan chan him chuan engma bat ka nei don lawa kan fel ve ka ni maya ati le chuan ali chuan tu na ka chan him chuan in fel vek tu angmo ti in a zot le a limon a buk muta ka chuan ali chuan Mr. Fai I thuwa ding chin mi ini a an ni na dik tak ka mutir to che a an kidnap mek so min chwa sakro shen fa pa so I du za chu soila ati chuan fai chuan second master hian mi tam taka ngai sakti kalo shemya lawa mahse khapa kha chu man chang ka ni tur kala nei ani shen chung kwa te hi company tam tak zinga min ngai sang tu pakhat an ni a kaltir mai chu a ui om tlat poisa mai chin fel the ni law ati a ali chuan u nau pa fai offer siam chuan ka pe yang che mahse siam lo chuan ka rokang che ati chuan fai chuan chiana kanin siam chawa no pangwangin I chiang che mo ti in zota ali chuan limon chu kwa in atana ti hi kani ati a
fai chu nui ta hua in anau te ho chu kil tin atang chuan mul nen an lo ding ta hloma ali chuan limon chu vengin a hnung lama chuan adin tir nga la fai chuan ali kathil nokte I thian faya kalome mahse khapai chu lo nuin I kut pahnih khan min rok theiam kan enang chu mahse ka thi ma in Hmeichhe chelo tak kha kan na yang ji ali nun nuam takin nei ani beira u ti in anau te chu thua pe zom zata ali chu anron bora ali chuan lo beile zelin chute anin beilai chuan fai thin rim chuan chem nen limon chu run vi atuma ali chuan limon chu lo pot son manin eng thile mo hian fai chal chu chut sak ngalin a thi ta hluama ali chuan limon chu I tha em ti in a zot ngalwat fai chuan thin rim tak hian thadro u ati chuan ali chuan limon chu kain atlan chat pui ta ngala fai nau te chuan zui ngalin reilawa an hwal bet ta ngal ali chuan bekwal zelin reilawa an vai mai chuan a hne ta veka fai chu chem te nen an ma a chuan lo dingin nangni pahnih hi in thil tia chuan in thiam hle mai mahse tu zo zo po helai tang hian in chhuak khau lawang ti in ali chu run vi atum mahse ali chuan thiam taka lo bumin fai felle thuoi taka om turin ka du che ti in akor chu apot le a limon chuan dang watin an thlang lama na thok ho kala mu chuan tukver bulading an ni wang chuan an ron mu hlau chu pate hilai muna hi chuan tilawang mun danga kalang a tiwat ali chuan hetia min ron mu ni chuan kan thil ti tur chu an shengal vek ton thaw ti in tukver lam chu hoin limon chu akwai luya limon chuan ji ali mi swal takini ti in a chapa ali chuan alama kwain tingei cha a glass hi le lama tang chawin a mu the an mu ve thei lo che chap to su ati a limon in ni tlop hlop chu pom kang nolin khuma a chutira damdoi la chuakin limon kor chunga phel chuan limon chu alo talawang chuan ali chuan chesu ser nei du reng ali chuan limon dara hliama chuan damdoi a noi saka limon chuan I khate ti chan chu ka hliam damdoi noi I du wanga ni mo ati a ali chuan thil tha engi mo ka ti apyangin min se zia mai nge niya mini drai lo te chau ka ti kha eng tura nge I lo ngai ti in a zota limon zak chuan engma ti in lo changwat ali chuan limon yip I thin lunga hian khatiang khop khan ka swalem ni ti in a zot le ta limon chuan I swale swalawin omzia omem ni ti in a zot le ta ali chuan chang tamai lo chuan a kutale kang u ka limon la chu alo phu u ya ali chuan adara wanin a hoirim ti ra I shevat mayang alana empty in ahliam chu a chem saka limon chu a lai ru hle akor chu ha chhawatin ai na to lo kalome pate ti in a thurem ka sok soka ali chuan a mel chu en chiangin tingei mai chu abasen ve ati chuan limon chuan a mai hubwatine I vo in hi alum lutuka chu wangan yang ati taringot ali chuan ama langlai mel chuan limon chuan akutin alo hubwata achelai hle ali chuan alum hle nyang in haching e mai ti in limon chumang changin a hnaya chuta a phone chulak sakin I phone hi hongro ati limon in a hon chuan a minga save dana mu chuan limon chuan phone chulak sakatuma mahse ali lungoi lo chuan kengsunin limon yip soifiana hun ka peyang che ati ngal limon chuan pate miswal top khok ti omzia chu I isanga thil I ti theya soifia vakpo ngai chuang lo a chan chu engtiklai pon min biak du chuan kalau kalwa theidona ti in zalo deuh chuan anuya ali chuan a minga sef sakdan chu siam tha in tuna tang chuan ka call I lo chan na tur chu WXYZ aniyang engtiklai pon rang takin I changa nga re nga ngai tur ni lo chuan midang kut I kai lawanga I kis lawanga I mutpui lo boka nga keima ne na ni lo chuan abikin kha shenjau kha chu thil chu I ti theyangem ti in a zota limon chuan
theyang mahse thil pakhat phut ka neya I Hmeichhe ka ni chungchang hi kan pahnih lo chuan tu man an hrek tur ani lo a ti chuan ali chu alung oi hmel tawak lo ali chuan limon phone chu khuma the thla in ka Hmeichhe ni chu iwa du lo hmel ve a ti a limon chuan chu tiang pu ni lo I keima wanga jau chen an social hi ka du lo ba ka ke yang mi hi chu nun nuam tak ka hmanga ni chuan be ka osam hal do na chu wang chuan ka nun hi nuam tak le zalian tak ka man ka du ani ti in a shila ali chuan ki store ang dewa na yin chu I thu thu ni e ti in a nai le zwala limonin ami ta chin chuan ali chuan pot thu tin limon chuan ali chu a bo ta ngala ali chuan ama in mi ki sto nga yem ti in zota nai taka anin melawang chuan limon chuan mel po a mel changam lawa te reng mai ti in lo chang ali chuan voing za ti in zot le a limon chuan tungi chiar thlapanga alo ti chuan ali chuan a omzia chu chiar sen lo khopin ikis nim to ni mo in ne sovia wang adigem adile limon chuan a cheshan lo alo ti chuan ali chuan ani chuan thuronin pe theyangem ti in akisa a hnu dewa chuan limon omdan melin a thla a thok po I tho tha thei le nem I zeivak lo ani kha a ti a limon chuan a reu in Hmeichhe tam tak in fiam puya a zeilo ber ka ni omsia ni e chu tiang chu ka ni thei lawang ka tilom zo lo ani chuan jau chen veng him tur dang anom don si lawa ti in ngai to a chuta pate hun chadang min pele theyangem ti in adila ali chuan o hun chadang chu ka pele angche chuan ati lai chuan limon chuan alo ki strana ali pon lo chang let ngal khuma mong cha nga limon amut nu chuan inya hliam engma ka nei lo wa ti lom ti in hnem wata limon chuan chen chen ka ti pal ka veng him lo cheya ati chuan jau chen chuan I thiam lo ani hleinem chen chen hi a chak lo lutuka chu wang chuan kitna pani pha a mahse vo in chu pateya khan zi group share tam tak min pe ya a soidan chuan hetiang hi inven nan ka nei ani chuan tu man osam takin min tinangam to don lawati ya shil chuan limon chuan tak tak mo avathil phalve alauti a jau chen chuan chuan pateya chuan G group nei turin a elpuya tan lom taka min pom thu min shil boka a ti le chuan limon chu hlim hle in a reu chuan alandan chuan ka thora chuan omzia nei a ti a jau chen po chuan hlim tak hian uno nu keima ka inven him thei chuan nang po ka veng him thei to angche ti in hlim ve hle a limon chuan chen chen hian patia phalna a muto boka tuna chang chuan uno nu hi thlamong takina om thei tuang a ti a jau chen chuan patia sarve ka ni mi chata ka ni itive em a ti chuan limon chuan mi chata ka ni a ti a reu chuan jau chen himnan pate hne na ka in pe to thowa mahse chen chen thil a ti sakwang hi chuan lom thu ka shil tho chu anga ya ni ti in ngai to a hnu dewa chuan ali hne na lom thu soidan tur chu ngai to in thil to tak ka lei thei si lawa eng thil nge ngai nat ka shibok si lawa a tinwa no a hnu wa ngai to chuakin ka lom zia lan tir to pila a tha ang eng thil nge ka pek tia a boy vak chuang lawang a ti a milem chu jo tu min pate hi ama in du tok boka alem ngei thil pek chu alom ngotanga alandan chu tiang hi ti in a jo ngal mol mola ani chu in la thu tak le chak tak hadam na riau nei lo nei lo ani ka himna ti in an hun man tun to te chu angai to kir pa a jo le chen don la chuan dik tak chuan pate hian ka tan thil tam tak chu min ti sak lo ma se min poina sa thunga mitor hlel om taka ni boka ti in lim tak chuan lem chu a jo a chu ti lai chuan ali chu ruma chuan ron lut limon lem zia a mu chuan noi sukin a pan na ya a lem zia mu chuan chelo min lo ti viaw ani mo a ti chuan limon chu mak ti taka hoile tin pate engi hetai lo ti in a zot wat ali in lo pan nai chuan a lem zia hlia pa chuan
kalazak zo lo de wati chuan ali chuan potsunin a chiat lem lo hi he thil pek hi ka du zong takani a ti a limon chuan tungai ta turani ti alo ti chuan ali chuan kata turani lo chuan itan da chata min ngai changa arukai en theinan idu emni a ti chuan limon chuan chutiang chuan pate hian engtin nge moi lo taka ka ti ngamang hei hi itan ka thil pek beisei ni hi a ti chuan ali chuan alandan chuan sajupui te ro te chu ilo ni hi katan ramsadu om ini tak hi a ti a limon chuan ali chu melin pate hi amu ta chhale mai tunhun hi rem changa mangin ka ti lom thei chuan nakin zela jaw chin po thatakin en kol thei nge yang ti in ari ru chuan in bia a chuta pate ka chungai chalu tuka ka ru let nge changa ya a ti chuan ali chuan a that chu a ti a chu in ka tui hal hle mai a ti a limon chuan ari ru bokin min ter dan chu ithiam hle mai ti anoi sukin tui chu thlit sakatuma mahse tui lo zo wang chuan pate tui om to lawa in hnuaya ka zuklak sak mayang che tia kalatum chu ali chuan arun fo pa lemon chu lain ading chot ali chuan kha kha tui ha ti redan chata ani kha ati a lemon chuan te nom ro lutok ti sepin noider ba hian a tha e ati a chuti lai chuan ha thok hian kongkaron kikin Mr. Shenjao lo kala mon chu za lo de wanu yin alandan chuan min mu turin alo kala ni thon chu I le lo te I lo va bi ru swai theyangem ti inange na ali chuan imi pa kanya engwangin nge ka bi ru kang ti in zot let limon hlau thong to chuan Hmeichhe ka ni chuan tuma dangin an shet tur ni lo ti kha min tiam mani lom ni alo ti a ali chuan ka tiam mo lo ti le tin limon chuan chutia heta a om ta ka chuan engkim shil vekila a that ka ring a ti a ali chuan ka om lai nge yin ni ro se a ti shen chuan limon keima arun ti le ta ka chuan limon hlau thong to lutuk chuan khonga yin ba chu ma lo om phot mai te pon lam me in kan chung chang an soi hi ka du lawanya ti in ali chu amela chuta shen chuan limon ka lo lu don ania a ti chuan ali chuan pon lam me mo ti in limon chu ka yin ba chu ma chuan a lu pui ta dai shen jao chuan ron man lo cha cha in limon heta hian ni omem ti in lo aw le a ali chuan limon benga potin khatyanga a kau chi kha ka du lo alo ti limon chuan limon te chu ka mingania chutiang cha min ko ve thei thawalum alo ti a ali chuan abula thil chu la in chhuata chuan a pai ri deuh khera shen jao chuan lo sha in limon khata khani omem ni I tha em alo ti ngala limon chuan bathroom kong khar so I kalem ti in ali chu azot wat ali chuan engwangin nge ka kal motang alo ti chuan limon chu hlau thong zwalin ari ru chuan engtin nge nyang mirun muwangem ti in angai to a chuta ali chu chonga tum le limon chuan rang tak hian a hmui chu a hup sak ngala ali chuan shen jaw lo lu don chuan ka tha ka inbuala ti in a shila shen jaw chu lut man lowin ka ti pal living room a kalo nga kang che ti in thiam lo tak chuan a let le a chuta ali chuan limon chu kwa tha in I ti chale mai ti in a chaya limon chu ta sun vatin I ne na chang ka zir ve kalom alo ti anwa chuan in thlak felin pon lama chuan a chhuaka shen jaw bula thlen chuan shen jaw chuan limon chu enin I tha em ba chu ma khan itlu swale mokatia ti in a zota limon chuan ka tha nang zo kalom na tor chungin helai thleng ilo kala ati a shen chuan ka tha lom bodikar tho kha kalo ti boya mahse an thanga khan ka o kang ti ka ring lo I una pa chu I shwai chhuak thei ta em ti in a zot ngala limon chuan a hrisel na po a tha pate an min chan chhuaka ati chuan shen chuan pui tur cha in ti ka nei tam si lawa ati chuan limon chuan shen jaw thil min ti sak nem lutuk kalom lutuk ati a shen jaw chuan chutiang soi su limon min mamona inai ni phot chuan ibula ka om zelang ati a limon chuan
i shen jaw kan pani hi chuan a theilo a ti a shen chuan engwangin tia zo let vat chuan limon chuan chan vak om lo mahun eng takineya kein mahun shan ka nei boka mineri pasal hwal initel box si a ati chuan shen jaw chuan limon isha thiam nge ka beisei ka du na che hi chu keima boina ani a I boya ngai lo ania alo ti limon chuan shen jaw note mineri hi Hmeichhe du tak mai ani a thatakin en ko lang che ati a shen jaw chuan limon tia dara von chuan limon chu soilo sham ro alo ti a ali chuan shen cham na chu thin thlak sakin limon ani hi katilui che MT hansilte ati a limon chuan shen ne na chuan thil ti turin min tilui ngai lo shim shim ti ina shila shen chuan limon hlau thong su thu di ki soi theyang ka puyang che ati a limon chuan thu di kalom ka soi ati chuan ali chuan kamak pa thil ka zo tang che ji ina iron kalya mineri iron zong me alowa achani soifia theyangem ati chuan shen jaw chuan limon ka ngai to wangin ka lokal chuan a una pa azun na konga ka pui bok a una pai lo chan chwa saka wangin lom thu ka soi boke ati chuan ali chu noi sukin chutyang chu ka pom theilo wang ti in lo changa shen jaw chuan limon chu kwa pa hian limon nen hian chan kan ni a kan kum ain rol deuh boka ati chuan limon chu alo tal deuh aya shen chuan a kwa na chu a thla du bik lo ali chuan ipa in ka una pa ni adu te chuan boina ka nei hleinem ti in shen dar chu beng thek thekin anem sun de ta shen atol nun dot chuan ali chuan ifit tok cha lo ni kha in enkol thadeu ro atile khera limon lam chu hoin khoya emo min kal pui lok ro tia shilin limon in zui tum chuan limon thil shil tur che ka nei ti chuan limon chuan a ko chu lo phi thlak sakin shen jaw kan pani chung chang chu ka soi fel vek to kha ti in a shila ali lam hoin noi sang chung chuan pate khoya nge kan kal don a ti a ali chuan kan thlen huna I shema yang ti in lim taka in nuin anin zui ta ngal zana chuan mun pakhat drawing na hmuna hianan kala ali chuan tuna chang chuan hela hi ita ni tu ang ati chuan limon chuan lim tak hian tak tak mu ti in a hoi kwal nga li chuan alo van man lawa I chiah ati chuan limon chuan o chiah thi sen sang wang moi moi anyang ti in a changa ali chuan kalaka batinei le ta ni hi ati a limon chuan pate voi khat dang ilem kalauza sakle angche ati a ali po chuan rem lo ti in limon chuan ali lem chu ajo chen ngala ali chuan itana model ni hi atlom don lawania alo ti chuan limon chuan ani chuan theinghil ro alo ti maka ali chuan nang in boka vo in chu afri in kalau transakang che ati chuan limon chu anui ververa aziak chan le chu ti lai chuan ali chuan akor chung te chu alo phel mol mola limonin engthil ngei ti in makati hle a ali chuan model te chuan koran phel vek thina nilom ni ti in na zota limon chuan a teulo mai ti khan chutop ro ti in ajo san le a ali bok chuan kan mit hi kan tharau kongka ani a min en lo te chuan engtin nge I jo theyang ati le a limon chuan ning rudeu si hian aril ru chuan engtik lai pon min mel ring zela ati sep pate I hlim thla te chu ka thin lunga hian acham reng to alom en kher kam mo lo ati chuan ali chu ahlim ru hle a chuta ka sha lo lain arokin min lo thlir thina ni mo ati le limon chuan ka tia chan le ta tum lai tak chuan ana khalo chuak le thutin a brush chu a thlau le a tinge aron lan chwa reng le tiril ru in ali chuan a brush chu ran chhar sakin tinge thili thlau reng aw ali bok chuan ani chuan ilom theinan ka jo puyang che ti in limon kutwani na jo pui ngala luan angai lo ti pui ka ngai hleinem ka thlau pal mai mai lom ka ti thei ati chuan ali chuan lo che su iti palemo pal loimo keima engtik lai pon in nga thei reng ania ati a irin chan kaloni ang ati le chuan limon chuan aril ru chuan engtika emo
ก็กุดที่อาเจไทยตัวเราหุ่นนาปัวก็กุดมินวนสักตัวตัวอมินก็โจชุนสมเลเทียงกะลิมงตังตีอินไงตัวอินันหัวนูชวนลิมอนสุอินติไฟซวินอลีบุลาวักลินอลีชวนอิสาวตัวนี่เลาตีอินลิมอนชวนปะเตจันอินสุอิบุลากะมุเวเทียงเอ็มอาตีอลีชวนตัวในเที่ยวสวยข้าอิชเจียงเอ็มตียะโจดเลตินลิมอนชวนว่าอินาเลมินเสียปุยคานก็ไงตัวเองตีก็มัวจากละว่าก็เจไทยตัวเราหุ่นเองตีไล่ปุยอินหนังชวนมินเจเร่งไทยโดนาอันวมโดนมาอาเฉลอินกษยาอดีตชวนอลีชวนตัวนู้เฮียนเองตีงมานี่เรื่องรูปดันสวยชัวฮีอาลาตัวนี่อาลาตีลิมอนชวนก็สวยดูจูนังเนนอมดุนก็ดูอันนี้นังโปขาทิลขาอีดูเวเร่งเชียนนิลมนี่ตีอินหลายเดียวตักจวนสวยเลยอลีชวนอะไรมาปวดทุตินกีสตุมชวนลิมอนินคนดมาเกนสูหมูอินอลักษกาจุดตาอินว่าใส่เฉลยไม่อาติชวนลิมอนชวนอินในเหล่ากริงกวาเลยาอาติอลีชวนอาศัยสุเอนินอาเตลุตุกอาติชวนลิมอนชวนอาดังกวาเลยลิอังตียาลากตุมชวนอลีชวนคูมาไปยินกันมาหมดเลยเนียมตีไปอินอัฟโฟบลีดูทอลิมอนเตจุตบจุดินอลีจูอันเนมสุนาเหลาถงหายร้อยยินปะเตนุเตนิจูอีเหลาเวบิรุเลไม่โดนเนมนินยังอาติจวนอลีจวนเองนิเลตาอามาอังเท้าคันมินทูรุกเลยตุเมมนี่อาเหลาติจวนลิมอนจวนเนียบอยตัวเหลาจวนโถสนินกงกาอาหนโดนจวนอลีนูมาเตจูขู่มาสกสกินหงนุเตเองเหลาติโดนตีอินโซดมินเนริจวนถิ่นริมตะเคียนลิมอนีบนังมาวังเวกินเช่นจาวินกันนินในตัวอาติตัวปัญญาอาติจวนลิมอนจวนไกมาวังอินมัวตีอินมากติเลจุดตาสินินทักินมินเนริเลเช่นจาจูกาแฟยาอันลวินมัวมินเนริจวนเองนิตามินเหลาเบียกเวเตมียลาตีอินลิมตักจวนสวยาเช่นจวนมินเนรีกันนินหัวนั่งจุนจ้างเบียกจะกระดูอาติจวนมินเนรีจวนลิมตักยานยังไงตัวเฟลตัวนี่มินในดูตัวมีติงาลวัดินเช่นจวนเด็กตักจวนมีดังดูกันเนียจุมีจุลิมนี่ปะเนี่ยอันนี้จวนมินโนเริงเท้ามาเสก็ถิ่นลุงอาเฮียนะอมเริงมีดังก็เลยลู่ไทยตัวแล้ววันนี้ตีโคตรลายเวเร่งจะฮิกดูแล้วว่าก็ป้าเนน่ะอินเนน่ะนูดกเลตูรินก็ศิลาอาติจวนมินเนรีจูทินริมินอากาลเต่าตมากาตัวหุ่นเหลาละมัวอาติลิมอนจวนปะเตถมน้อยก็เราใจกลิ่นตีรังอาเหลาติงาลามินเนรีจวนจะเก็ตจุโกกินอุณาปาให้ฮิตซูอิวมุนไปจมาอันนิลมนี่ตีอินโซดเลยอาลีจวนนี่กุตินสูอังอาติจวนลิมอนซูอันเมลาลิมอนจวนอาริรุจวนเองวังอินเงก็รู้ไม่ไปจะไม่เหลาด่าอาเหลาติริลรู้อาลีบักจวนลิมอนินเบลปาในติสุกฟินเฟียไทยอาติลีมินเนรีจวนลิมอนอีวัติมักเวกอุณาปัจจุศิลาเกมิศิลาวาตีอินลุงอ้อยเหลาเลลิมอนจวนอามาอินเหลาเชตปาตีอินชางอาลีจุลุงอ้อยวักเหลาจวนนัชวักตามากมินเนรีจวนอาชาเมลมากันนี่เหลาตากาจวนเชียนียงจูมินินปุยโรตีอินกายาลิมอนจวนเองวางินตีเหลาโซตินมินเนรีจวนก็มูตเฉียลมก็หลังตีอินปดโดดอราบารันเทนจวนมินเนรีจวนจูจวอินตะมลมลาอารุยเนบนูจวนลิมอนจวนดูตกโรอินโตสูตีอินขับมินเนรีจวนกะรีรวนหน้าลมก็อินเหลาจวนก็อาตักเนียโดนขามิสวาเช่นเจ้าค่ะกุมตั้มตักช่วงกะเหลามังไอตัวมาเสียอาทินลุงอาเฉเตตัลปอินก็อมเวลวันยาตีอินจับปาลิมอนดาราจวนเบยินลิมอนินอเบงเทกการอนจงเลทุตินจุดยังอันนี้ตากาจวนมาลำกับปนงายานิตีอินกุตเบงมีปรวัลจวนเหล่ากลโคมตามินเนรีบกจวนเกยจีมินเนรีเฮียนก็อุนาวนูฮีดิกเหล่าตะกติก็ดูแล้วว่าเฮงเฮาฮีมีปัจเจเหล่าตักก็ขันโคมเตอันนี้อีดูทั้งโรอีดวงตะกินนัวมิเจนเทยังก็อุณาปาละกาจวนก็เจ็บพุยตะตังเจอาติผู้เละทุตินเช่นเจ้าฮีมีปาอมเลยเนียมเกยมินเนรีเฮียมีปตัมตักกันเนยเวเตอร์บิลติเฟลโรตีอินการตะเปงาลาจุตารุยเวลจุงจวนจูอินตุ้มเล
a rui em wang chuan in hlei thei lawin limon chuan muang changin ti in alo veng vata waiter chuan apoi ka ti I kar thi a man thei lo a ron ti chuan mineri chuan hei una pa min fiam kwa li em ni ti in a chat thangal zat limon ti ngai na shilo chuan ali chukol ngalin pate keile mineri hi min lo shwai thengim a ti chuan ali chu chulai hmuna chuan lo om sa rengin kola anin biak lai reng chuan a ron luta khoi bara nge ti in Jennifer's bar ti limonin a shil chuan engti turin nge in kal ti a zot le a limon chuan in thlashung tak chuan I nute mineri hi aril ru na lutuka inti thoveng turin ka kalpuya atile ali chuan a hnung lama adin chuan mipa engzat nge in kau tile in limon chuan pali pangar vel atile a ali chuan kalau thleng thwayang ati chuan limon chuan a hnung loka omti sha in a hoilet vata makti tak chuan engtin nge lo thlen ngal wat theya ti in a zota mineri chu chiang lo roi ron harin ali mu chuan limon he pa chlo tak hi han ente a pen ponal kalla va khoi chinte ibial pai na sha chuang lawang ti in a lo nuya limon chuan du tok ro ti in a lo khavat chuta jang nu chuan mineri chu a shwai chuak nga la an kal nu chuan ali chuan limon chu pot tho ve ngalin a chwa pui ve ngal in an thlen chuan ali chuan khuma the thu chorin mi padang nen nomin lo chen ve la mo ti in a thik thu chu a pe che hlie limon chuan pate ka tum reng wanga ti po ka ni lo a ti chuan ali chuan I tum reng wang ni lowin I ti thawa I thu renga ni lom ni ti in a haule limon chuan aril ru chuan ka chunga a thin rim ro pui si kala ka alung oilo pha angem le ni lo a theilo ramdanga treatment la tura ka kalbo huna ani chau hi jaw chen chan pui thei tu tur ni si a ati a ali chuan chol hadam ro ti in a chwa san mai tur chu limon chuan a kuta wanin pate ka ti pal thin rim su ti in ngai damadila ali chuan a kut chu lo la sunin a chan thattak min pero ati chuan limon chuan a kut ti pirin tu man min khoi law ti ka chiangam sak ati a alia ngoi reng wang chuan limon chuan a kot phelin min rin lo chuan theihngil ro ti in ati tawa ali chuan a kot chu phel ve ngalin ani chuan kalo en dikange ti in a kisa chuta ka thayem ti ya adil chuan limon chuan chang lawin anuya akis leta du tho taka info pin zan hun chu an hmang dun ta bok atu zing limoni phi abum to boka athil ti fin fia na ineyem ti in a zot le jang yu chuan o athil ti ngei ni in a lang ti in fin fia na chu ape ngala ali ne en chuan alan dan chuan chi group nen tho dun na an nei don ani hi ril ru chiat na riaw nei bok min zon mu sakang che ati ngala anuwa chuan jang yu chuan shi kyong chu aron shwaya ali mel tak ngula mu chuan shi kyong chu abula chu in tuin nge kan ali hi lo ti thin rima ti in ali mal chu a khoya ali chuan lo thing thanokin kum tam tak min she to ka hnung lama thil ti in nei hian eng thil nge thleng chin ti chu isha chiangang a ti chuan shi kyong chuan ali ke wan ngalin ali ka ti dik lawani min ngai dam ro ka hmangai em wang che ti mai chau ka ni a ti ngala ali chuan avon na lo no son pa chuan lemchan khovela changa chwa I du nge ka pui jok don che I du thlang ro a ti a shi kyang chuan ali kumsom chong ka hmangai to che kha me chno pang limon yip khan a una pa hmangin hnai che a thlem thluk che atuma I poisa wang chawa hnai che ani kha ba ka G group nen hian kum tam tak chung chu kan lo thok ho to a G group hi kan tho ho na ti top ngot hi thil chaber ani lo a hlok na om lo shim shim a ti le a ali chuan a hlok na om le om lo chu ka thutluk na tur ani chuan a hma in ika veng thaturin ka shil lok to che a ti a shi kyang chuan ani kha Hmeichhe hnuai hnung le chop tak ani isha em nanga lo hnai che khan imak pahwal nen an lo in ngai zong boka sin mithiang him tak chu ani mel to lo ati chuan ali chu thin rimin shi kyang ko ra chuan tham bakin Hmeichhe kut ka thla kai lo ti isha mahse kha tia ngai soi chele ni chuan Hmeichhe ni ti ka thei ngilang isha thiam mem ati a
akal don chuan hri kyang chuan I chan hle mai ani hian a thlem chani lowin nang hian I hmangai zawk ani ji ali hetiang abum olsam takini hi kaloring me lawa meichhia inna akhal kwal thei ati chuan ali chuan ni adikalom isha chiang ta ati in hri kyang mai chu chul kwalin engtinge kati takang ahne na khan ka zep tla tur thu ka tiama ti in hri kyang chu arek thuta engtin nge nang hi kati che irin ati a hri kyang chuan theile theilo hian ali kati pal kati le to ngai lawang ati chok choka ali chuan nang hi katan rin tlak eni to lawe ti in akal san ta ngal limon studio a man mo takalutin limonin aloti fai mek lai chuan ahma awa thu nyamin puya tuma limon chuan engei loti don milpo lo mel thadu lo chuan ati ali chuan ka hne na soitur engmai nei lowem ni ati chuan limon chuan engma soitura omlo engma thleng hleinem ati chuan ali chuan a phone phorin hri kyang ngai dam dil na video chu alo play ya hri kyang chuan in vai hne na pan tur ka neya miss limon hne na ngai dam dil ka du ani thu thang vel kha keima the der vek ani chuan tu na chang chuan lemchan khovel hi ka chol san ngal buk du na ni ati a limon chuan ithil ti mo ati chuan ali chuan akut kor phelin limon mai chu khoi sakatuma mahse limon chu ding thutin pate hetiang thil hi pon lama kan ti turani lo ati ngala ali chuan ka Hmeichhe ni a ifim khur vaka ngai lo ti in limon kwa chuan thla ala ngala limon chu lo ta sun vatin engthil nei ti in a zota ali chuan I phone kha en ro tu man tu na chang chuan mi stress ti in an kau to lawang che ati chuan limon chuan en ngal wata ali chuan thalak chu lo posin heta hi kabial nu dik tak zok chu ti in alo posa limon chuan tinge hetiang hian hi ti in a zota ali chuan adar wanin ahma khan thu ka tiam chi a mahse tu na chuan ka in chhir to a chan chu midangin an lo soi sel che hian ka mu thei thin lo che ka soi chu sha thiam ti ro ati a limon chuan a ril ru chuan enge I soi omzia chu ni a Hmeichhe khoi ti du da ani chuan ama amwal phau do na ti in angai to a I soi chu ka sha thiam me ati tabok ali chuan isha thiam tak tak mo tia zot le in limon chu bu matin mahse hetiang iti chuan nakina Hmeichhe dang I mu thei lo pha ange ati chuan ali chuan enge Hmeichhe dang ka mu lawang iti chu omzia nangma chau hi ka mut puyang che ati li a limon chuan a ril ru chuan thiang hlim na chu ingai poimo ve hle mai chu wang chuan ka thiang hlim na hi a du a ti in angai to le a chuta voina thil thleng ti kha G group tan boina athlen ka hlawani ati chuan ali chuan ko in lungai so engkem ka kuta da ro ti in a hnema a hnuwa chuan Mr G chuan limon chu kawin boye G chung ko a hian jaw chen u naw nu ini wangin kala lu che a mahse thil I du hnemma ma ani I du za chu soi ro I lom na tur khop chu ka pe thei nge yang che ati a limon chuan uluk takin I chui chang tur ani pate hi ka thlem lo ti in a changa Mr G chuan ka fapa nya ka she chiang kum tam tak chung chu Hmeichhe hi angai sak ngai lo a hna chau hi angai to ber thin ati lai chuan ali chu lo lutin ani chuan min la she chiang tok lo hle ani chu limon hi ka thin lunga omreng thin alo ti chuan limon chuan I a em ni alo ti wata ali chuan ka fiam kwal mai mai lo che ati a apa chuan he Hmeichhe wang hian ka thui hnial do na mo ahong tur chu isya angka ring ti in hun kal to alo langa apa chuan he sana hi G chung ko in hlan chhon thil ani a in do na tam tak alo pal tlang to a lui po a hlui to a siam that angai to ani hi ati chuan ali chuan pa kalo siam tha ang ati chuan apa chuan sana chu hum bo makin pon lam mi tan khoi thiang ani lo alo ti maka chuta ali no pan deuh lai chuan apa chuan a hnunga wa in ita ni lo tur thil chu I khoi tur ani lo ti in lo hau boka ali chu thin rimin sana chu alo la a ka du ani ti in ami tuite po atla tun hun lo lang le in ali chuan vo in chu hun thata kan nei ani pa I Hmeichhe lawang ati chuan apa chuan nang fa palak lak lo
ka shem ngam lo che in iring em ni ti in mulala a limon chuan pate ngai dam dil ro alo ti chuan ali chuan lunga su mi pachak tak ka ni to alom ati a apa chuan ngai to chang ro fapa pakhat chau ka nei alo ti chuan limon chu ali ma alo ding watin ali chuan ani chuan enge vo in thlenga ka thil nei zong zong hi keima tho chu a ka nei ve ka ni hi ka hne na changa midang lak tir i du chuan hantum chin ta che ti in mol chu ala a alu chu a vota popa a thi chu alwang ngal limon chuan I cha em ti in alo ngai to hle a ali chuan ka cha na ka tor chung pon ka chel tla tang che a ti a apa hne na chuan kum tam tak chung ka ngak to mahse ilom thei chuang lo poi ka ti keima in ka ti hi ilom to em ti in limon pomin akal pui ta ngala roman thlen chuan limon chuan pate hospital a kalmayila ti in a hliam chu a shruk saka ali chuan min ngai to viawem ni ani chuan kha putarin min kalsan tura a shil che kha ngai to su ati chuan limon chuan tungi ka kalsan don che ti soi alo ti chalo mangai to che a ti shilta che ila min pom theyangem ati chuan limon chuan makte takin kumruk a alo ti a ali chuan ila sha em kumruk liam ta a mi pakhat rong she sang theilo I ton kha ati chuan limon chuan hun liam to a ali hne na rong sha shan thei dana shilai te chu angai to le ta ani chuan kumruk liam ta khan kan lawin tong to amo ati a ali chuan ka ton ma che kha chuan ka khovel kha adum levar chawani china ilo lena chang khan rong ni na kalo mu thiam ta a thil mak min ti sakani chuwang chuan north city ya ka local na chan hi ji ali bial nu le nu pui tur chu limon yip chawani ti chiang turin ani ti in a hlim hle a limon chuan ril ru chuan ke yang mishing hian hlim hi ka phu ve em ni ti in angai to a ali chuan tuna chana min pek nga langai chuang lo naktu ka khoya emomin kalpui du em ti in a soma limon po anui ta ver ver atu zana chuan ali pen chamlom na ni in anlom pui sap sapa jangu chuan mi si alo lakal mi alo vashwai saktur chain min du em ati chuan ali chuan angai lo tunchum chu athutluk na ka za sakang ati a lelama limon chu man mo takalo kalve in alu don chuan ta theilawang min hne palang tila in kalle dai chu atum shenjao chuan ron awin party zo chek to sia tinge hetai om ati chuan limon chuan ka ati lai chuan shen chuan ramdanga ka kaldona I una pa khan farmland tak a mingin anei to a tu man an tinangam to lawang karwalin ilokal du angem ti in a som le a limonin a chan mai lawang chuan shen bok chuan hetilaya hian potu chedang ala omem ni ati chuan limon chuan minam ti ro ti sepin hun kal to a ali in alo chan chwa dan te le angai sak dan te chungai to le tin pate nen thil tam tak kan pal tlang du na ka kalsan theilo ani ka kalbo san theilo om chun chu ani ti in angai to a shenjao I mangai I ton theinan du sakna ka hlana che ati tabok shen chuan limon thirna lama ena ali mu chuan I du em ni ti in a zota limon chuan o ji ali hi ka du ani ti in a changa shen chuan chutiang ani ta ka chuan hlim ka du saka che ti in a kalsan ta ngal limon chu hlim hle in pate hian thil tam tak min ti saka kum tam tak chung chu min lo ngak to a tunchum chu atan hwai takin ka omve turani ti in lu atuma chuta mi papa ni hi man mo takalo kalin Mr. G ali pen chamlom na ani kan tlai lutuk imwang lutuk anon intimol mola limon chuan vo in hi pate pen chamani sia atan thil pek ka bo se nga yani ti in atlan chhuaka ali chuan atlan chhuak chu lo mu in a enjoy vungvunga limon chu mola kalin kek dora chuan lutin birthday cake adu thu chu a shila mahse dor nei tu pa chuan kaban ka tin na pala ka siam thei in covering lo ve alo ti chuan limon chuan keman kalo siam mai thei ngem ti in ama chuan cake chu asiam ta ngala party na lama po jang yu chuan miss limon chuan
Hole chhuasana abaudai kanzong mek tia shilin ali chunui sukin a inchirta emni chuwang chuan atlan chhia a alo ti a jangyu chuan mi si in local a thlan chuan a inchir lawang alo ti a chuti lai chuan limon po ke khain alo kal ve meka alu don che pa chuan anat na lo chhuakin khur zoi zoin atluta hnoka theilo chuan patea ke tur hi ka pek nge yangai ala ti sham mahse ni khoshe lawin om ta ngal reilawa yang yu chuan kol dongin ali hne na chuan mis yu kha ni khoshe lawin a thuthuta tuna hospital a om mek ti in a shila ali chu party na hmun chhuasan chuan atlan chhuak ta ngal hospital an thlen chuan doctor hne na chuan chanchina zot ngala doctor chuan mi si hian nerve chalo na satak maya nei ati chuan ali chuan engtika tangin nge ti in a zota doctor chuan kum khat liam tamai khan ti ya shil chuan ali chuan hun kal to ngai toiletin limon hne na minery bag du ang adu ve empty azo la ya poisa adu zok thu a shil lai te kha she chuakin ani chuan khang hun lai khan poisa alo mamo a in enkol theinan ati a doctor hne na chuan enkol na thaber adong turani adam chuak nge turani ati a doctor chuan mi si taksa anat na hi a chaider na sa to lutuka alo har chwa to lo ka hlau pui khop mai che enkol damnan hun tam tak kan nei to lo ani lo chuan ati lai mekin ali chuan ani lo chuan enge alo ti wata doctor chuan thilmak alo thlengani lo chuan ati a hun chu liam ve zelin limon chu alo la har lo ali chuan ni tin hian to in pangpara ken sak thina le khabu te cher sakin thon thu top na a chuan lim takin an omdun le ta ati in hun aliam le zela ali thautur chu limon ron chongwain pate aron ti chuan ali chuan tun nai ka chawlu tuka ka ngai to na mai en yang ti in tho chu atum le mahse limon chuan pate ron ti le in aron menga ali ron noi chuan ali chuan ilo har shammo ati wata limon chuan katipal kati hlau thong chi a ati chuan ali chuan molutuk tinge engma min shilo engwangin nge nangma chawa ilo tor ti in a haw ngala limon chuan shil che khan omzia nei to hleinem kadam lowa ti dam thei kani to lo ti in a chapa ali chuan i soi kha engtika emo che thei lowa i om huna po ikya nga chel tla tur che in ka om tur thu kha i du ani lom ni keima kani ang ti in a chala chuan a fo pa limon chu hlim hle in ali chuan limon yep thilmak hi iringem kumruk liam ta khan ka chunga thilmak i thentira keipon khatyang kha ka thentir ve theyang ti ka ringa ni ti in kut in wanin hlim takin enghun har sa potok se an hmalam hun chu mandun ze